Hei hi Assam ho ehh police ho motor leh hi an muang a an tih chhiat sak heta vai reng mipui ho in an tih chhiat sak ve leh thung a ni a khi lai tlang thleng khian a rawn khawih thung a na amah chu mipui an zuk nawk leh lian ve thung a tlai hian motor an buaipui a. Khi lai thleng khi tirah khan rawn kal hman a ni tih a heng lai motor ding ho hi mipui hian an zuk sual sam ve leh thung a ni tunah tak chuan boruak a zia a. He lamah hian kan air te rawn chhuk bet ve a mipui erawh kan tam tawh a a boruak tunah hian a inbe mek a tear gas leh thil hrang hrang inbeihna lamah a eng lai hi a rawn awm a ni heti hian lai vel hi an rawn hung vek a an hriat theuh angin vawiin tlai dar nih bawr vel kha dar sawmpakhat aw dar 20 bawr vel khan hma an rawn bu tan a helai hmunah hian kan ah sipai awm te hmun a in ah an han in dawr ah an rawn luan tum a tlaiah khian khi an awm mek a tunah hian kan hotu te nen an inbe mek a ni kan hotu leh an ni sipai lam hotu te chung vel boruak a ni khulai khu kan hmuh ang khuan Assam mipui te pawh an lo awm ve a khaw khu khaw khu an mipui te engemaw hma la tur atana an inbuatsaih ve deuh a ni. He lamah hian kan mipui te an awm a heti hian a rawn hung vek a ni vai ho hianin. Helai hmun hi khawkhawlai khawn awm nang helai kha air ho awmna hmun a ni a. An hriat deuh theuh angin khi tunah khian a inbe mek a he lamah hian mipui an awm a mahse mipui lampang umm he lamah mizo mipui an awm ve leh thung a tihian a tul hun a che mai thei tur a inbuatsaih mek a ni ani pawh an sawi tawn khi lai khianin tam tak. Nia awi khu chu lai khuan an la inbe mek rih a tunah chuan a boruak tak hi chu a zia dih rih a khilai vai ho khuan mipui ho khu an rawn pawr ve leh thin a umm kan sawi tawng khan hei khung lai khu ehh b s f ho c r p f ho awmna kha a ni a heng ho kal pel hianin assam police ten helai hi an rawn luah ve tawp mai a ni thei thei tak hi thil fel hlah fel zan lo deuh a ni a engvangin nge helai ahh central in force armed force an rawn dah te. Kal pela Mizoram chin a rawn luah luih theih ringawt pawh hianin ah thil dik tawk lo awm tih chu lang chiang hle a helai hi ah kan ah central armed force te ho hi engmah tih neih lohin helai hmun an la awm ve tawp tih theih a ni umm kan sawi tawng khan sawn sawn lai saw C R P F ho duty post kha a ni a hei helai khian tikhianin. Chulaiah chuan in ah Mizoram sawrkar huamahnian sipai ah C R P F mi thahnem tak an awm a amaherawhchu heng ho kal pel hian a rawn kal chho tih kan sawi tawh kha heng ho hian engmah dan nan nei lo a kan a police I R te pawh an rawn nawr chho a amaherawhchu mipui ten an nawr let leh a nih kha. Heng lai hi vairengte v c one ten a in hmun an pek a an theh ho na kha ania nachina kan buai ah buaina deuh lep liam chiam hi awm te kha a ni lai tuna in an sa mek hlawm a hei in sa thahnem tak ah mi an silai te pawh an lo awm a ni ah luah theih tep tawh in thenkhat chuan an sa zo tawh a nia helai vairengte one ten ah. Mi 70 hnena inhmun an thenna hmun kha a ni a khi lai khi kan buaina hmun lai tur kha a ni tihian kal kual chho in nachinah mizo ho awmna kan han pawh chiah dawn a ni te pawh in an sa a. Kan sawi ang khan chulai helai hi V C te in hnawt pek ho ahh in sa mek te an ni a saw chulai saw I R ho camp kha a ni a saw chulai saw umm tikhan kan tihian kan hmu thiam thei a hei in sak mek kha a ni a chulai saw kawngpui tih buaina lai kha a ni a saw saw Mizoram I R te awmna tura sak kha a ni tihian kawng hi kal chho a. Tunah hi kan pawh chho dawn chiah a. Lehkha sam ho khan la awm mek a ni. Chu lai khaw tira vaireng te ina tlai a awmna tur an sak hmun kha a ni a tichuan sorkar in hei aia awmna tur camp hi rawn siam ta ngei a saw chu vaireng te pumpuiin kut an thlakna kha hei helai hmun tak hi a ni a. Chuan helai hi sorkar aia camp tur an sak a ni a tunah hian assam ten an luah chilh a he lamah mipui kan awm mek a a inbeih boruak tang in a inep deuh mek a ni. Tunah khan tear gas in a inkap mek a. Vai ho an tawlh let vek tawh a ni. Aw pakhat chu kap tawp mai tunah khan. Saw lai sawn tawlh a. Ti lai an rawn kap a. Keini pawh lamah kan biru a. Aw va fu teuh pui a rawn thup An la inkap mek a tunah hian chu a tira kan awmna pawh kha kan rauhsan rih a ni vai ho pawh tawlh then vek tawh a ni tunah hian silai khi lai khian kan mizo ten an kap tlang an awm tang a ni an kap mek a ni kan peih ho ten a la nasa khawp mai hei hnaih lutuk ah chuan a awm ngam awm rih lo va tunah chuan tawh silai an ruat deuh pap pap a a sam helai tlangah nen helai tlang atang hian an kap a ni. A entir pawp pawp tawh mai a boruak atang silai a kuak nasa tawh a khi kan sawi ang khan helai tlangah khian kan mizo te an awm a he lamah nen hianin a inkap mek a saw kan mizo thenkhat chu khu gate lamah chuan tumah kawngpui hnungah chuan awm ngam tawh lo va. Engin lama boruak thlenna vel lai kha hei in chu engkim a fel fai tawh a kan police te an hmunah an awm vek tawh a tin hei helai khi an awmna hmunah pawh an awm leh tawh a ni hei hi nizan lama bus puak a ni. Vawiin lam chu hei boruak a ziah a khi khi khilai zawn vel khi nih khi high school tuikhuah chu ah tunah chuan nia hauh pawm chuang lem lo maw ah umm nizan nimin tlai lama chi Assam police ten an tlan chhiat san ni ngei tur ni khu an silipar te an tiang te. Helai hi an tawlh thlak na a ni bawk a an tlan chhiat na an tlan chhiat a an tawlh na kha ni ngei tur a ni lamah hian an tlan thla chat a ah bel thla hian hun mai a ni hmanrua ho tlan chhiat chu nual a ni helai te pawh la ni a c r p a pawh an awm a. Thahnem tak an awm tawh a ni helai ah nimin a kan inkahna lai vel Assam ho awmna lai kha a ni a helai hmun hi helai tlang atang te khian an kap kha a ni a tana tha lem lo a ni khilai khi auto stand hei Assam ho in an tlan chhiat san tak police ho in an tlan chhiat kha a ni a. A chhe ve nual a nih kha umm in lam chu boruak a zia a hei c r p f te leh kan i r o te pawh duty kawp tawh a khu lam atang engmah boruak tha lo a awm lo a ni khi pu james a saw lam hruai tur a rawn kal e.